Sibay ule, chingit ka kang dona, tel, kan siam tur milin kan polanga, tel polo lum vetwa, purun var so thing le marchate, den som ka pola. Bol lo hi kan chingit siam tur milin kan polanga, kan chuang min ve deuh photang. Chingit, ka thiana ka silfai vek to a chang te po ka pol veka. Min lutukin kan chuang lawanga. A min lutuk chuan chingit hi anal ve thina. Mi hi alai hol aya niam deuh leka ka da a. Thatakin kan vildon nia. A bet ve du lutuka. A bet na sa lutuk te ni chuan tui tlem kan polanga. Chi al tur tok ka pola. A chino tlem. Chicken powder zok po a man theya. Vil uluk hi angai ve lutuka. A tul da na zirin kan chok ve zelang. Chingit hi chu atui ve shim shima. A helpoi na tuya. Heti anga siam po hiya na tuya. Siam hi ol sama. Minit nga don ka chuang to a. Purun marcha le so thing te po min ve to a. Kan duang taka minin kan chuang anga. Kan suan ma in a aldan, a thak dan, a han dan te kan duang takin kan siam don nia. Make off a. Ka channel min clear sa ka wangin ka lo me.